hay le ma bia ka thon thu da khom channel min lo thir saka min lo ngai thak sak tu te in zawa in chi bai le vek ule pial ral kong khar pasal tha tai te a bung som ni le pariat na ziak tu arti hauzel zahlei te u naw an han in muset chu in kwa thopin an trap chuak lo chau chu ani e ma se tai te chuan lo khap thuain akal pui sui ta nga la re iak lova chuan khua chu chua sanin chu tia khua atanga thop hriat phak lo na mun an han thlen ta ka chuan an u naw chuan an in bezui bora chu pa chuan ati der em long chu mo ti te chu an lo ngai tua na saman hle ania chung te chu an u naw chuan han in hrilin siding pui chuan tunge ini reng renga hetia min ron tran pui ngot maile itan po apoi thui hle om sia a han ti chuan tai te chuan ngoi teu chu tiang soina man ala omri love ikal phot teang u a han tia an kal le ta sela an ni u naw po chuan ngai thate chiam lo chuan an sui ve ta sela an chan ang ai hre om kha om chuangin an ring lo bok nen lung oi tak chuan an sui ve zel ringot to mai ani thui fe an kal nu chuan tai te te puk om na kha an thleng ti ti ta der mai trial pui po chuan an thom chu hla deuh takatang chuan alo hre to alo bi ve ran renga ma se tai te rim a han hriat ta ka chuan in thla dul ve le devin nei che pani a han mu phei chuan pu ko wa chuan bok chungin alo thlir run reng maya pu chunga tai te an a han lu pui don chuan sakei lian zet mai an han mu thut mai chu za hlei te u naw chu an autial dun na samai tlan chiat mai chu an han tuma ma se tai te chuan lo chel thuain hlau su ka thian ani hi engtin ma ati lawang cheu a han ti ta ka chuan an ni pani po chu trisetin tai te dom tlat chung chuan pu ka chuan an lut ve ta a thun mun te an han rem fel ta ka chuan tai te chuan me han nun wata an voti khur hlak po chu tia tai te an meiluma han chem ta ka chuan an ron nai ngal thuaya sapui nai lo lama chuan an tol dun sar mai ni tai te chuan trial pui local te khai a han tia sapui lian set mai chu tho tuin aron kal nai mai chu za hlei te u naw chuan an wa han hlau te lul ngai em tai te chu an borok maya ma se tai te chuan hlau su ka ti chu mo trial pui hei ilo veng tlat don nia o ka thian te an ni hi a han ti chuan trial pui chuan aron nim vut maya chu zet zong tor har an ti in an lo ip choi mai ani a lei thap hruk mai chuan han liak zovin an tre chuak lo chau chu ani e tai te chuan ole tuna chuan a hre chiang to nge yang cheu hlau lo ula ani point atinamia lovang cheu in thian tur an ni hi a han ti chuan tlemin an hlau zual pui po chu akiang ve ta hrete khuala awa trep to munna hun aum to lo bok nen tai te chuan he pu khi lo chua san hau suang cheu kei chuan khua ka lu san le don cheu a ma se min lo ngai tua hau su la lal in chunga mi thang lian ni kha kawa chan chuak le don ani a han ti chuan engwanga an ni patni churon chan chuak ngot nge ani ti chu so an chak to hle mai ma se chu tiang turin huna pedu hau boxi lo chuta ole hei khua war chu ani tamai sia ka soi to ang khan thu oi takin lo om phot ula karon kir thuai don nia ti in akal san tangala sapui bera mai chu ani laom chu ni englai ma sapui bula om ngai ta lo chu andem om ran lem love an hlau ber thila ni bok nen chutia sapui bula an han om chu an tri kher mai ma ver vor taka athin in chu tai te chuan thleng le in an ni po chu an lo thong ve to
kha ivaron ho ma ve ni zan lam imu thei vak lovani mo an lo ti thuaya tai te chuan mu thei e kamu tui lu tuke tin bia ki jing tui chu tur hne na chuan bia ki tukin chu tui karon choi puyang che ti pa chuan tui chu apom khom tewa bia ki chu azui ve ta nga la bia ki po chu alom ru ang reng kher mai tai tia fel zia chu an soinin theilo ani sia chu tia jing tui chu le zela po ol bi ka tum hau lo chu mak po ati hial zo kani tui khura chuan mi an lo tam man to hle maya ma se tui ala tlem chiat lo wang chuan re ro nga ngai lem lo tui te an thal so chuan mi dangin an lak ngak thup boxia an ho ta thuaya in an thlen chuan thom rilai lai le an in lamron pan thom chu an thresui ngal sata an tui te an hun fel nu chuan tai te chu pon lama chuan rang ta kavadak chuak le in chong ding ale huat za thanga chuan ma an ron huaya kho chung lama tlangwal ang le patling chun te chu an ron in hor ve ma pa tuala chuan ron ding in ralton nang nge hi ni kan sal lo chua tu chu chong dinga chuan aron ti tamai in chunga tang chuan pu khwai le afanu te po chu kong kabula chuan an ron ding nai ve thap mai hloma tai te chuan lu ka chua pa chuan khaya ate ngot chuan le eng tia min ron pu ngot nge mo in ni chu le tu te nge isal te chu ni reng renga a han tia chong dinga chuan nang khoi lam khwal nge ti po kan riat me ulovin chutin min chang ha usu local ro kan tuala kan soi felang a han ti chuan tai te chuan awa makte ngot don ve mo biaki ka kol zal khamin ron pete khai a han ti chuan biaki po chuan a kol zal chu tai te hne na chuan aron pe ngal thuaya lal mual lam chu an pan ta dul mai lal tuala chuan tai te chu an din hual khup maya a han hoi kwal vel chu lal chung kwa te po chuan an lo thlek ve thap mai boka an zinga chuan thang liani po nau po chung chuan a lo ding ve ran mai chuta chong dinga chuan nang hi tunge i ming dik tak min han hrilte a han ti lunga tai te chuan tham lo mel taka han thlekin i lo thei hil le man to em ni le ka ming chural to na ani e kiai sak pa chuan a han tia chong dinga chuan a han ngai to wanga thang liani po chuan ral to na ti ming song a he to ngat omai a han ngai to wang nu chuan a lei mor chuan a ria tiang vel hi ani chong dinga omlo na lama chuan huat za thangala tai te nung lama omin an hual chiang kher mai boxi chong dinga chuan nang hian ka sali lo chuamo tu na song i thil ti man hi i mu chiang hle ang ka du lo zonga om to reng ding changan la om ngai lo a han ti punga a chem pui chu a phor chuak sui ngal sata chuta nang hi ka mi huat zong takini ka ma hian bok khupa ngai dam min di lovani ngat zongin ka that nge yang che a han ti chuan tai te chu chet po a che ilo chuta chong dinga chuan thin rim meng sen treu chung chuan luru ke sok khopin ka hem don che nang hi ka mi huat berini a han ti le lunga ral to na chuan chu zong i theya thu le nang ang mi okhrol lu tuk hi dam reng tlak ini love i du angin ron chero khai ti in a kol zala tang chuan lulak chem chu han phor chuakin a han hum nget sala chu ti lai tak chuan thang lian i chuan a ole a chesi a chuan tai te ngei ni in a hreta tlat mai in sum man lek lo chuan tai te tang ro a ron ti tuar maya chong dinga thin rim lu tuk le ami huat bera mai tai te a lo ni le ngal nen khonge kan tua la ngei hian ilu hi kan la lo te ang ti in a thin rim lu tuk chu a puak ke lo chau zong ani e tu na zong phubalak na rem chang ka nei ta e a ti ril rau maya huat za thanga chuwa mel azokin ani po chuan alu alo bu ngota
chu ta le rang zet mai hian chong dinga chuan a kol chem chu vai ton tle zor chungin aron bo phei ta ruak mai le tai te ngong chu chok zok emo aluru chu hem ke rop tum tak chuan aron nai sui ngala tai te po alo inven na lama lo zuang son zokin a hnung lama tang chuan silai aron puak thuai mai ral to na chuleya chuan atlu sop chiang khermai ma se van nei thak takin silai mu chuan adara rondeng dotin atuan thalu tuk chu awan nei pha ta ani chuti ni lo se zong huat za thanga silai mu chuan adar le darin kara tak chuan ron verin athi chiang hle ome thi sen ne na atluk sop noi lai chuan chong dinga chuan ron bo zui ngal mai han tum chu ading chiang kheramai khoi lama tanga ron chuang nge ti po riat lo hian kei pui lian set mai hian ral to na kap tu huat za thanga chu ron chuanin atu khuma tak mai chuan aron se chok maya a han ri khaya chuan atan nun kho chuang ngai na reng aum lo tial pui po chuan a he chiang bok ani nge yang angai sak zui lo hle maya chong dinga chu ma chon zui ngalin anila a hlau lu tuk chu khur durin zuna che zoi to mai bok nen ma se tial pui chuan chong dinga chu a thei ram chuan kut thak lo chu atuma ral tonan ani hi chu keima kut zal nge ya athi turani ati awang chuan khoilo ram chu atumani mi pui lampo chu an lo tom im hal supa chutia sapuin an lalfa pa amel kulo maile a then sen huam maite a ngaulang vur maite chu tu man ma chon an zuam lo chiang hle mai an tol duala chong dinga meu po tol hnung dorin kap ta cheu tia autial roi chung chuan an lu ka chuan alon chho ngal zot maya ma se thang liani aron out chuak ta kher zong ata na poita ani lalpa chuan chem pui lo puan hnuai ve ranin chutia tai te ming chala aron out chuak ta chu a chem pui chu pot dok zokin a hnung lok ading thang liani chu a ngonga chuan asat ta chor maile kumbi tamto ma ni sela chempui hriam thaver vora sat ani boka han tor zo ruala nilo thang liani po chu atlu top maya awa han poi tak em mangai in kara kola eng ve don tran chia tin thina kut vot chuan a then le ta si anau te chu adel lo lau zoka chu nau te chu lal fanu te chuan rang takalo la thuain lalpa chuan a chempuya kok wa chung chuan khapa kha that ro than ngal ro ti in a au tuara ma se silai keng tu ma an lo om box si lo nen kei pui lian zet mai chuan amit phim eng kuk mai chuan amel kwal rul mai box si che cha ngam reng an om hau lo chong dingala an lu ka chuan ading sai hlok mai box si a sakai em han ma chon song a zuam ngang lovani e tai te po choron in bank angin tial pui a han ti soi sapa tial pui po chuan arang takarot nai ngal thuain tai te bula chuan a han bok niama tai te po tial pui hnunga chuan wa kain mi pui lamin che tan tho ma chuan tial pui chuan ram noi lama akal liam pui takngala sei pui khua chu an buai ta nuai mai le chutia sapui na ral to na akal liam pui ta mai le aron chan te chu an soi lui maya makan ti khera mai mi hring le sakei chu tianga om dun chu an la mungai lovin thil ni theya reng an ngai lo ma se an mit nge in an humiau mai boxi chu ti lain thang lian ni lalpa in alo kuk thluve mai la chu chong dinga alom hau lo maya asal nula la aom na he to boxi lo a thinari min ka sakhirai chuak bok kanu chimi chuak bok ti ang mai ani zauta tap ko ma chuan a thutum vuau reng maya ma se engtia ti thei om to hek lo le lalpa chuan tlangwal ho khan thang liani le huat za thanga ruang kha va phum fel thuai te se a han ti chuan tlang au pa po rang takapon lama chuak ngal thuain
tlangwal ho chu avakam thot zui nga la thang lian in au pom la a farnu te chuan an lo in puak chok bok nen chong ding a chuan amel khui khui reng to mai ni he nau te hi ama le apa ti chau lo chuan a chi keu ani lo ti reng an heder si lo duat takin an lo choi hliau mai si a eng tin chuan ka ti don chu ni mo ka chi keu ani lo ti ka soi chuan ka farnu te ngei po hian min demin me chedang mu zo lo nu thloi po poi ti lova min ngai don bok si ti in soi chuari lo chu thaberin a heta a en liam ve tari mai ani lalpa le upa te chuan eng po ni se ram riak ho kan ko ho mai don em niang hetingot chuan kan khua po kan him to ho lo chu ani hi mo ti in rawan rel zui ngal mapa an ril ru a buai tlangin ral ton a ber khati kha ani ve tho boka aron che zui thei bi ho chuan arin om lova eng po ni se han ngai chang le deuh photila thil om zia azirin kan langai tua thale don nia ti in thuan nu chia tari ani sapuin an mi khwal pa a phur chuak vu mai chu pu khwae te chung kwa po chuan an lo mu chiang khera mai makan ti em maya eng thil nge ni tangai avamak em ti in angai na khelo set chuan an mani le an mani chu an lo in zot deuh chen mai ani an ni chau la ni lo chuan khomi pui te reng a mu to phot chu mak ti lo reng an om lo an soi lui maya kha thang liani khan tai te ti in aron awani ta khamole pasal tha tai te ti na ani thei mai ngem ti in ngai dan rang chu an soi luai reng maya a soi tu berla han zo zui le chuan tur awm to der mai box si lo an soi mangin tai te chu mi pa ngai po chen phalo ni khan an soi box si a chuwa chapa mel che em mai ni an ti le sel bok nen an mi khwal pa chu tai te ani thein an hretlat lo kha pa la kha mel che hau lova nula tan phei chuan du om na riau anei nge ani kha a hre chiang tur chu an lal fa pa hova thang liani an varim tumakal te khan an hre chiang ngotang ti in thu chiang hriat an chak kher mai khami tumakal te kha an han ngai tua an ni hola lo lama an lo riak fai vek mai chu ni in ariak lo om chun an lal fa pa chong ding ala an zot ngam der mai box si lo ma se hun rem chang a om phot chuan la zo ngei chu an tuma a mai ro chu tu na ri chuan han biak lum lam vel an hre ri ani trial pui po chuan a pan lam tur chu a hre chiang in nu mala alang lo tur hlira chuan akal sut zuta achunga mi chuan hliam atuara dim doi ngai ani ti a hre thiam ve ni ngei turani akal fim khur ve kheramai tai te po huat za thanga ron kana khan han ngong deuh ma se re iak lova khan aron har fim le thuaya trial pui chu a chua pui vat lo zongin an chana chele don ti a hre thiama kha wanga ko thuai kha ani renga atlen ina asilai le athal ngul vel a hnu chia daya wangin kal thuai chu poimo bera angai ni an puk om nan han thlen chuan siding pui te u nau chuan lo muwatin tu thuan an lo ei me ka lo nia ma se chu tiang po ngai tua zui man to lovin ral to na an lo mu vele chuan lak thak wata en kol wata ngai ani ti an hre chiang kheramai trial pui po an lo nel ve to deuh bok nen an hlau zual pui kha chu are deuh to lati deuh ba sela tai te hliam chu ngai tu angai bok si nen an lo pui ngal thuaya meilum bula chuan han kwa nain an mutir soi tangala o tham deuh chal hian tai te chuan ka tui thol khamin han lak sak lok te tin za hlei chu a han tir sui ngala ani po chuan arang taka ron lak sak sui ngalin tai te chuan tlem te a han ina chu chuan chop le chilin ana chu alak bo sak ngal vek mai ama po chuan makati em maya chumi wanga ni ti an hriat lo nan chuan na ti om tak chuan ala om zui sela chuta khonge tlem tal cho khamin han peteu a han tia
za hlei chuan lo pe thua in sai ding pui chuan nim na nuai som te chu tai te hliama chuan alo bel sak ve soka rei fe chu na tuar ni om tak chuan a om lui tlat renga an ni pahnih la chuan an ngai sakin an boi pui vat mai poka na nei to hau si lo na tuar anga om reng chu aruk tak chuan anui za ang reng kheramai tial pui po chuan eng dang ngai sak lovin tai te bula chuan bok chungin alo thlir ve vo renga angai tuana chuan kha pu chunga tui kha adang lamani ma se adang lamna reng kalo hre hau lo kha ani a tiru ravin amai ro chu atui halin ahan in khan chete bak hliam pui tuar tan tuisik ina thalo ti kha avong renga chu wang chuan archil zat lek tak chau kha alemania ma se chu chuan chop le chilin na athok ngal ti chu a he chiang ber tu ani ma se chu tui thol chu alian lova du huna in ngot chi a ngai lovin athil nei zinga chuan ro ber tur ani tiril ru in a han mel le zau thina tun nuwa chuan langsara da chi a po angai to hau lo rei fe nuwa chuan tuna zong ka zia ta via ve nim dam doi min noi sak kha ka nge ni don hi ti in aron thu chuak ve ta sai ding pui te u naw po chu an lom kher mai an ma ni huai chuak tu ber a thi mai zong in an tan be sei tur dang reng om chuang don hek lo le he tiang ngo pui zau taka hian an ni u naw nei chia ve riam le thil dang engma po nei lo tan chuan be sei a sang lo hle ani he pa hi tunge mo ani a an ni hi aron chan chuak ngot chuni ti in an ngai tu rau thina a mingla an hre hek lo za lei chuan khonge cho hi tlem tal han bar le te khai izia deuh mana ti in choi tur chu aron siam sak le a aril tram hau lo ma se chutia an ngai sang na wang po chuan han bar nel nualin adu tok suita angai tuana chuan chong ding ate ho khan an ron chui zui mai angem tial pui nu te kha an bi zui thei mai angem thange yan tumani chuan ron bo zui chu an tan thil ti mak ngo ni in a hria ma se sapui meu han be zui tur chuan kho chunga om te kha an roi nok deu chuan a hria ni mi pa ngai deu chu chong ding ale huat za thanga chau khani in a hria a chu wang chuan an ron bi zui ri lo po ani mai thei boke eng po ni sela tial pui nu chu va thup le vek phot tha in a hria atu lai me ka thang liani ron au thom le lalpa in asat lai kha amit sir khan a mu voi ni a khuan chua san don khan a mu to lo wa wangin a thinge ni a angaya a thin po arim kher mai nang ni pa fa la ka hian hlen chua tur ka wa han nga to tak em ka mangai nei chun min tha sak le amo ti in alo in ngai tu na sa dewani nge yang za hlei chuan I thinari mem ni I du lo zong in kan o mem ni alo ti thuaya tai te po chu in ngai tu har thuain e khai nila lo ve thil dang dai ka lo ngai tu atin ani lo ti fatin thil dang po chu an zo zui ngam tari lova chu tia tu thuan te abar zo nu chuan tai te po wak chuak tur chuan a kol zal chu han akin a chunga chuan a tui thol po chu a ak tarana chem pui le milulak chem chu aral thuam nei chun ani to mai boknen zan lama a thlen in awa chuan kai le mai chu aril ru kani siding pui te u nau chuan ngoi te tuna ri chuan om hadam imamo ri ania I hliam hi ana mai lo tlatani an han ti po chuan tai te chu alo nui maya min ngai tua su u khai engma ka ti don lovania min ron chui zui hlau chuan kan ta na boi thak don sia tial pui nu hi ka wa thup le lokange chu kan tan ti atul tlatani ti khan khoi danga ma cho lo khan in lo om le mai don nia ti in an ni tan la nial ngai na om hek lo le a thu chu an zom le tange nge a chu mini ni leng chuan chong ding a chuan he nau te hi ka tha angai ani
ka fa le ka ri la ra lo na pui chu eng wang ma in kan in chunga hian a sei lian hau lawang he nau te hi ka mu pha ka aum tura ni lo tin a far nu te po chu amel kul kul reng maya an ni la in an hrethiam si lo makan ti em mai ni ma se a far nu te la eng ma la chu a hil chiang du na hek lo ril ru buai min lal chung kwa le khotlang mi pui te chu omin ril ru mu mal reng an pu thei lo upa ho chuan mi pui kam liam an hriat chu han so in kha mi khwal pa kha thang liani khan tai te ti in a awani khamo chu chu enge aum zia ni angle pasal tha tai te kha chu patere ute ni khan kan lo hre box sia kan mi khwal tlangwal hi chu ani thei don em ni ti in an zot taroi maya chu ti lai chuan chong ding a chuan mengrum ul chung chuan kha pa le tai te zong an thumun hau love in an na chete ma an nei lo tai te la ka chuan a palianin a mel po dang takani tin chu thu chuan khua po a kha le rang ngei mai an lo hlau thon na po chu a kiang hal de uduaka ma se khatia sapui me win aron tan pui khai ro ama chong ding a po chuan a ngai na reng a hebi klat lovani chu ti lai chuan tai te po chuan an nu te chu thup le vekin khua chu awa bi thlasui nge a tuma ram chuak an om mel lova an pasal tha huat za thanga ber a thi awang chuan tlangwal then khat lo lama zual kovakal an oma ma se lalpa khan midang nga khotlai lova phum ngal mai tura ati awang khan thlan po an thei ang tok chuan an lai zui ta ngala tlangwal in lama omla dam sam lo awanga ram lama riak thei lo an ni awangin an chet po asak ve kheramai an na po chu asot lo hle maya an in phum fel ma in lo lama riak te po an ron thlen man ngei arin omani thlan lai te po chu tai te chuan awa mua khur ni ngot an laia tlangwal an tlemin an tha a chu alo mel hlom hle amai eng po ni se zan lama kho chunga lu le ril ruk chung chuan mit thi te chu tu te nge ti wa fia hrim po adu awangin kal le nge chu atum hle a khua lo cho nu ta deuh bok nen puk lampan chuan a let le ta a khatia an mi khwal tlangwal an lo ngai ven em mai kha chong dinga khan a hotlat mai le an sal pani an lo tlan bo bok ve nen in soifia na hun po siam hlek lova tai te a khatia a han pu thungal der mai kha a farnu te po chuan makan ti in tha an ti chi lova ma se an nu tapa la nial mi ani boxi lo nen an pa la au pato in reilo te a chong dinga hi lala ala thu ngei don boxi a an malam hun thirin nial mi ni hek lo le an ril ru te chuan khát lăng val khát tông pong mu chiết ngot zong har sa an tingang mai huat za thanga far nu te po chuan an nu trapa chu sun ve hle ma se an ril ru pang khinga mi khwal tlang val kha om reng loi sia mu le lo an hlavin aron loi lut le lo mayang ti le a hliam kha a thi pui mayang em ti te chu an lo ngai tua ve na sange mai lo lama riak te po chu ron ho ruin thalai chin chu an ron ho de veka an lalpa in thang liani atha dan an han hriat chuan makan ti in mei che om nem chunga kutalek du mai chu makan ti ngoi hlom mai ani ale lama kol ho kho chunga chong dinga che dan an hat ngai tu in an lalpa che dan po chu o man ti tho mai an lo in chhun pa fa mani hi mo sial rang ring sakolin sakol ring ti zong an nei zawani ber hi mo ti in an sai ru sep hloma chonu lam tlai fe a thlan po chu lai zovin an in phum fel thei ta rama zanri an bar lai te chuan saiding pui te u nau chuan tai te chu an ngai venin an mel sek renga I kan in hrengai po ani lova eng ti zia min ron chan chaw mai nge ini le ba nak hian saiding pui chuan a han tia tai te chuan ani khop mai indin mun tur po ka hre thiame nula mel thatak
khát tiếng à sala in hàn om rek mai tur ka han ngai tu khan kalai nat lu tuk cheu a karon chan tangot mai cheu ani hi a han tia ani le iming tala min hril thengem za hlei chuan lo ti ve in tai te chuan ral to na kani e nang ni zok le a han ti ve le a za hlei chuan ke hi za hlei kani a ani hi ka u siding pui ani hi ti in alo chang thuaya siding pui chuan imo kan khua kol hok khua chu nuam ve tak mai ani a ke ni u naw hilal fanu kan ni a ti in an khua alo ram tak dan te le he tiang din muna an lo din tak dan te chu an zan ria bar kham nu chuan meilum ai pa in a hril mala tai te ma chon sia chuan thun mun remin a thu du daru thiam ang reng hle mai nen tai te chuan e khai a lo ni tak chu tiang tak chuan in lo tuar na sa ani mo kawa han lai nat tak cheu em ve o lo ti ve in i mo kan khotlang wala khan ral to na om ve asin ma se ani chu patere te ani a amai ro chu a theina asang hle thunga ao chuak le i o hi in an na riau nei in ka ria min riat chuatir chiang ngot mai za hlei chuan lo ti ve in tai te po chu a then sak maya chuta eng po ni se in him theina tur hi ka ngai tu bera ka thu in oi zel zonga nga yang ti in zanria bar kham vai bel te azuk zo nu chuan ti hian puk lo ngak ula trial pui hian aveng tlat don cheunia khuwa valu le ka ngaya ka silai te po ka thlen ina kala nu chia veka chung te ka walak lo zongin adik lawang a han ti chuan khai o a hlom don asin tuna chuan kalri lo mai ro iwa che chuan hlau zongin ke ni ngot hi chuan khoima kan thleng hau lawang ti in akal tur chuan lo ui ve hle maya ma se tai te chuan lo thei lo thilani e min ngai tua lutuk te su khai ti in a chuak sui tanga la ram ria kho po ram lama kir le mai hlom lovin an mi thi an khop asal tha chu an ui ve hlom hle a anun danero an du thu sam chu ni chi hlom lo ma sela an kho chan na atan le sapue lo hrana an ma the ber ani ve bok awangin an ui ve hle mai thang lian ni ero an lalpa nge in ama du thu nge ya atha ani awang chuan len pui tu po an om meu lova tul wang lai takani awangin atu lama om chun zom hlei thei an om mel lo awang chuan zan lama po in leng chu an khatlat maya tuala nen lam chuan an ther furo mai ani tai te po chu daya chuan han chol khomuang hlekin chin po abi ngun kher mai hliama tora wang khan chu ti maya alet le chu tu ma in an ring lo zo kanga chu wang chuan chen zui thuai chu fu zo ka hria in kho chunga lu le vat po adu reng ani in tin mai chu are thuap hloma kho har in lama an kal hloma wang chuan kholaya mi mu turan om heklo man mo lo tak le phim khuru taksi chuan a thlen in khodai fema mi chu thim zinga chuan a pan ding sui ngala thoma han ngai thak fe nu po chuan are kheramai meyero a eng tang thova luka a chuan thom nei hau lova han chuang ka in chung lama han thlek chu pa ber chu mei luma chuan lo thu in alo ngoi veng maya tai tean o a han thian khar chu aron hoi rang kheramai ral to na aron mu chuan ameng kok maya tham thuak mai hian wai liam pui tuar ni in an soi si che a ti in alo en tloka tai te chuan abula han thut pa chuan ni e min hiam nge ya lom ma se ka wan nei hlawani e enge chanchin ti in karon ngai vena ni hi a han ti chuan pu khwa e chuan ani mo avalom om te lul vele hei bia ki te unau po kho har len puin an chuak ve ani hi a han ti chuan tai te chuan ani mo ani le thlan khur kha pani ni in ka hresia huwa za thanga lo tunge thi a han ti a
pu khai chuan an soi dana chuan thang lian ni khan aron out che khan lalpa thin rim khan asa zui ngal ni mai omin an soya athi ve ta ani kha mi pui po in makan tin kan lalpa la hi minun tluang ani lem lo nen afa pa chong ding a po hian a chun viawani mele alo ti vele a ral to na chu akun ran mai thang liani ani chian si chuan le engtin nge ni tang an ni pa fa hi song dam tlak an ni love kalaka batan nei lian khera mai abowa bang om hau lovin an rule vek turani ti in angai tua sui rau rawa chuta asilai le athal chu han la in ole lo hlau thong lo ula in lalpa le afa pa te hian kapoyan soina sata hle mai tuna song kalaka rul tur an nga in nuam satakin ka thi tir don hau lovani an sal te kha ka chua sakan ni kha ma se engma I helo ti hedon nia tu po kapoi soi to nuam sa an la om ngai lo a han ti chuan pu khoi po chuan an soi dana tang le alo mu ve dana tang reng po in ral to na hi midang lam tak ni in a ria afa ten an thil dana po na athiam zia le asam lam zia atang po in mi mak takani ti chu arin dana ni reng ani apoi soi zong achak om hau lowang le sapui ne na an inkar bera mai chu makati in pu khoi chuan tona an soi dana khan karon mu ve chi alo na in sapui kha I thian ni mai omin an soi hlomania chanchin min han hril chiang te khai keini laka zong engma is a big lovaniang chu a han ti chuan ral to na po chuan ni e kha sapui kha katnung zui tu ani kha ke ka thiana min pom ve te miala kan in zui reng mai zong ani hi mo khua ka lu san chang po hian min lo ngai chang mai thin a han ti phei chuan khai o lo ti boy che an om hlau zong in an chanawa chaw don te lul ngai em a te ril ruwang wanga chuta alo ni mo nang zong I lo na mai lo hle mai sapui thiana siap thei ngat le ngal chu kan lalpa te pa fachan chu kawan od lo te lul ngai vele han ti som satin a then tai reng mai engpo ni se mi re lai hian ka kir le te photange na po tho pui ngai na cheu om to box si lo ne apoi ngot mai bu po han seng zo pui cheu ka tum hle asin mole a han ti chuan pu khoi chuan chu tiang ngai to hlei nem nang ma khalo in en kol thala kan lo po a zau lo em khamo an ni u nau po in an seng zo ve mayang ti in ral to na po chu a chuak zui ta nga la pu ka thlen le chuan sai ding pui te u nau po chu an lo laminga zana reidon tan ta ka chuan tai te chuan apuan nei chete le an ni pani in an ron ken ve te chu han pha khomin in dai hek lo le puan pakhat chu an in zon tlang ta tai te an ke zong angai ve lo meilum bula hian kamu mayang a han ti po chuan an khongai ve bok nen an phal big der lova an bula chuan an mutir lui tlata tai te po in nuama ti chi alo na in mut lo thei ni to hek lo le sai ding pui sira chuan amu ve ta mutna chuan an ti ti mala an puan nei chuan tlin hek lo tai te chu a sai sir zong amu in sai ding pui mong po la mai chuan tai te ro bom chu anok tok hle mai zan te han rei ta ka chuan an ti po chu a zui ral ta hiala za hlei tai te po chu an mu hil to amu manglam ni in a ria tai te chuan sai ding pui chu alo ten tuaya a har sok mai chu tia a han har sok chu ataka po alo ten tuai chu ni in zia lawati angreng viau na in tun ma ama musit tu kha ani boka poi ti lo na chen chu anei ve tho mai tui tak chuan amu hil sui ve ta nga la zinga chuan sai ding pui chuan amel ngunin anel pha hle mai tai te chuan ole
helai a hian kan la om dewa ngai don awangin nang ni po in ning lo hra mang cheu ma bak len tur ka nei tlat mai a han ti chuan an ni pahni po chuan chu ti zong I thu thu ani e ma se phim khur hle ang che I tel lo chuan khoya ma kan thleng don hau si lo an lo ti ve boka khua are le deuh hun chu han ngakin man mo lo tak chuan chome zon pa in tai te po a chuak zui le ta khua nai lovin sa ther hlo zong chuan akal zela thom chua lo tur zong chuan a thal chau chu keng chuakin mi hring thom po are hle maya nau pang thing noi form rual po ram lama an riak zo deuh vek bok nen are kheramai Peter thing noi khom tela chu dai nai te a bak an kal lo bok nen dai ta ma hrut po chuan thom dim te lua angai ran love sakhi a ka hnu chuan da felin a chol chin thlapa kho chung lama lu tur chuan a phek chuak zui le ta nga la kho chung po chu a lo re kher ramai Peter then khat la her thom ritat tra thom chu hriat tur a om zau zawa ar pakhuang ri le ar tui bo ma tanga atui zo ron zuang tha dok dolak lau thom chu a om le zau bok thina ui chau ba lau thom nen ring mi thomero athang chiam lem lovani chong ding ate pa fa hi an pahni in an omange mo chu o tiril ru rau ravin mun dang po pan masata lo chuan lal in lam chu apan ding ngal sata in chunga chuan an lo thom ve lai mai lal pa le khon bol te chuan zu an khon nge ani ti po an tong thoma chuan a hriat thei lal fanu te pahni ero tua thing la in an chuak ni om takania lu po dil boy ta lo chuan tai te chulal in chunga chuan alu thora maya lal pa le upa ho chuan an lo thlek lem lo boka an lo muchia lem lova thom chua ring ran lo chuan pan nai zelin tap kil lama chuan thang liani nau pom chunga alo thu mu ala in be sei hle a ma se chu zong hun liam ta ami ani to tlat chu chuan athina khein athin chu a sau bul maya chuta an bul loka chuan han dingin avatui om ve o a han ti bawa an ron thlek rang hlom kher mai ole bung som ni le pariat na chu ti khan alo top le ta a bung som ni le pakuana min lo ngai thlak sak le theu don nia